VÁNGKHAWPUI angui zota Ziaktu dom Pachuau then thumna zan alo ni a puya chu a eka chuak ta tak taka tlaya khan a emi lo ti a hre chuaka ma se a dile chuan an ring hlelang ti a hlau si chuti na kalai chuan mobile bo thu an ron soi ri le ta ngala a hlau thong tak zetani ti chuan hunakal zela helho chu an thin chetul tula an mi friend tan chuan be seina atlem ta tial mai mun thum la ya anda ran miawa wangin an dam kimle kimlo po an in hrehlom to lo zorina chu atira tranga ti mole de khir ber ani awangin asangin an lada renga mun pakhata panga anda boka pakhat le apali anda boka enge an thente chanchin reng an in hrepo to lovani helho an zola in tu ma inan khil du si lova ahu hawa omte chu lani hlo tak aniri zorina andana kema chuan ama chawani boka veng tu po an tlem bera ma se a chunate chuan an veng uluk em thung a chu e dona le in thia dona bak voi khatma an phuana chu an hli sak velova chuti chung chuan zorina ero chuan huntra amel ngar thowa bedon na hian ariru a hne ve mol lovani ma se ani bedong lo ma sela huntra ero awang hle thung athian te ho chu angai tu hle maya ma se tu man azo chang po an thril du chuan lo wangin zo po azot buai du to big lova an tha mai chu ala ring big lo ma se angai tu em thowa abikin mechia an tam si a an chunga thil du omlo a thlen mai chu a hlau thong ru tak zetani a thil hriat du le a thian te chanchin an thril du lo wang chuan an biak na po chu nge om tak le chal del tak takin a chang lui ve tlat zela ma se a taksa chuan a tor phana sa hle mai thung chuero chu poi ati ran lo adu dan taka phei chuan a thian te ngai sak mu mal thaman lek lo chuan ama chu bitum ma se adu zok hle ani ti chuan nia chuaka khuwa thim le a chutiang hlir mai chuan ni tam le zan tam an mangrala chuti chung chuan an ma ni tlanna sumpek hun tura an hun tiam chu anai zela an mana tangin thlachan ve zet ram noya chuan an om tareng mai enge helho le sarkar lam in biak na chanchin pakhat ma ala hriat an nei ve der mai silo ma se chu chen an threndana in biak na le in rem na an nei thailo ti a hriat maya mi hren te tan chuan bedon ngoi lo chi rual ani lo re ngani chuti lai chuan mizoram sarkar ho tu te chu akha to kin an thu khom ve reng boka helho te tlan na sum phu chu pek mai tur nge sipai chakna manga chan chhuah tur ti an ngai tu ana sahle maya cheng vai bel tha somnga chu atamin chuti maya han pek ngot mai chu an hre ema ma se mitang te din mun an ngai tu tak chuan ui thei din huna dingin an in hre silo tlan na sum pelova biak rem na manga chan chhuah thei chu in be sei chelo ma sela mi pui van tlang hriata le helho laka chuan engma pe kan ni lo tur thu chu a thei chen soi shram ni se anti a tin an pedon ani po in chutiang zat pelova atlem thei ang ber pek ni se chu po mizo mi pui ta hriat lo le aruk thei ang ber pek ni se ti in thu an rel thu a chuti lai vek chuan ep tu party le ko ran rang pol rang te chuan sarkar malak na hriat chakin an beng an chi thuap maya tin helho kuta tranga mitang ti arang thei ang bera chan chuak turin an phuna sa hle mai boka rukbo chungte phei chuan chongein sarkar an nor tamai sarkar lu po a hai tabat kher mai le sipai chakna mangin chan chu han tumta sela chan chuak silovin nunna engzat nge an chanang ti chu chhut ngam po ani silo voi tam tui ku helho hian mizo te min rubova anjong channa chanla chu tlanna sum an pek zel wangani tila sarkar huai tu te chuan an threru reng maya helho le mi puin kara sarkar adinga atu ve lampoin an nor na to si sarkar lu chu a hai mai nilovin ruk bote nun na po ader thong tial lo theilovani helho la chuan kan nem lu tukania nge hetia kan du anti hlo tin don lo chuan pakhat hi thatila alu hi sarkari thonang uhti in thurum zet mai an rel tarup maya
tu hinge kan thaang ti an han ngai tu ale a ati mo le thu oi lo ber zorin achu akhan tawang mai ti chuan engemaw chen an khel nuwa chuan zorin achu tha a alubung thon chu an rel thuta a an thurel chu sarkar lam anan hriat tir le masate te a ma se chhana engma an muta hau lo mai chu chuan hel ho chu ati thinrim zual hle maya enga ma min ngai lovani mo kan ti ang kan ti hi kan ti ngam tak tak kan ring lovani ti in anin rosataku kuk maile chumi an rel tuk chundar sompani a chia zorinalu chu tana sarkar thon tur anti taruk maile chumi zan chuan hundang anglo tak main zorina veng tu te chuan that an chu hle maya thian kom tak hian zorina chu an kom bor bora anjia adan emawang chuan zorina ero chu angai atha hau lo thung ma se thataka komna na chu thatak vekina chhang ve maya an chung ko chan chin te an ha tho te an zota zorina chuan arul tok te te chhangin an zo let zel adu zong zo na halo zot le thin thunga chutianga rengial anin kom nu chuan an kal santa a zorina chu ai ngai tu na sakher mai achunga engmotak zong athleng don ani ti aring ngala ma se chu enge ni ti a resi lo ti chuan ngai thazan lo chung chuan zorina chu amumeng takar maya achunga thil lo thleng tur nia arin te chu angai tu kwal na sa hle maya ma se athalam zong ani chu aring thei hau lo in lama anu puile afapane chun anu le pa te mi tharau rau chung chuan suang tuana khovela acheng ta veng mai chumi zan vek midang andana kema thung chuan buana lian tak mai achuak thunga hello zinga pakhat mobile phone bowang chuan an lo phek buai ve mek thung zan thil ani awangin hanzon chiam mai na si lo hello chu an thindimin an mitang te chu kuthlak an chak zek to mai si an mi friend te tan chuan thodep de pa omlo na chi ani to lo reng ani ti chuan atu khuwa alo vara khovar vele rin pui ek chuak to lutuk zan khuwa in sum to chuan in thira du thu han soya an mani veng tu chuan hundang angin an ngai sak thadu ta hau lo mai puela chu a mobile phone a ruk an huang ti hlau to le ek chuak to nen trong kam nem le moi po mang seng to lo ma se atopa zong in thiar tur chuan an foi chuak le ta nge a in thiar zo an le lama chuan ama veng tu mulo kar zewa a mobile a lai chu nimpikara chuan a thlak ta zawa a thoveng huai mai ti chuan jing da sari vela chuan an mi hren ho te chu amal te in an khal chuaka an du to kinan dapta a chu arin dan sa ani awangin puya chu alom nge mai atam jok meichia an ni si a mi pa ang thovin engma sumkar la in tharun na po om chuang lovin an dap fai vek thova meiche tam jok phei chu an trapur mai ma se an dapero an thul pha chuang lo chutia du to ka an dap nu apo engma an mu tak lova wang chuan pona an din tar tira an munalai zong chu an lep se le vek boka ma se engma an muta chuang lo amai ro chu hel ho chuan an rin hlel miawa wangin an mani semnan pona chuan choma chung zong an thing thit tir ta thova zorina omna kem lama chuan hel pakhat ron lutin aron hruai chuaka choma deuh tho an hruai nu chuan buk pakhat lek lomal din hi an thlenga chuta chuan an thing thit tir ngala wandumin pakhat chuan mai aron hup thuta angonga chuan an tron ta mial mai an han song bol dan vela chuan zorina chuan an that don ngei ni ti chu aman chiang ta chu mai ni lovin an thing thit tir dana kher chuan a ngong chu an tan don ani ti po thrilangai hau lo ain seru sau sawa a hlau phei chu a hlau hau lo zamna chete la nei hek lo in lama achung te bok ami thla an ron lang le ngala afapa athala ka bak ala mulo chu vanrama bak amu thei don talovani ti afriat ero chuan poi ati tak zetani chuta athian te ho an ngai tu avele a an that then to angem nge anni chu an ladam thra anni zongdam takin hong thei se ati tak zetani an tan toy te na tong trai ngala anu puile fapa achung te po lam telin atong trai sapa
dar som pakhat le mini somli panga arik chuan kholaya an thing thittir na hmuna chuan hel ho tupa pakhat hi aron thlenga ok eni roi ang maya mengsen room chung hian mitang ho chu amel kwalte te a chuta chal kol pen ang foka chiang hian tuna hian in thian pa pakhat chu athito nangni po in sarkarin kan thil phut an ti hlotin du lo chuan amalte te in kan that vek don cheu ti hriang cheu tuna tang chuan in chunga hian that kan chhuah to don lovani ti lo hriang cheu a han ti tamaya athil soi chuan an thina thong ngei mai abikin me che ho phei chu an khur ngal zoi mai chuta an ho tu pa vek chuan midang zong hi hruailut ula henula hi chu kan hen aron hruai ro a han tia chu vele a ho te chu an chengal suawa rin te chu atrap ngala an hruai san don te chuan tran takte hian atanga ma se an hne ema wangin anu hian an nuk sondor dor mai ni midang ho po chuan ti thei nei si lovin trap zoi chungin an mel troka tu ma rengin an chan ngam si lo rin te chuan ama chu that ngal lo jok turin angen loma ma se an ngai thadu der mai si lo dar som pani rik nan minute nga ala oma zorina chu mi pathum hian silai kengin an din hual trai mai chuta an zinga pakhat chuan nang hi atira tanga chim omle ti mo ber khai ni tiro tuna hian enge mo soidu ineem a han ti a zorina chuan fiale zoi sapsi hian achan chezo ka trang hi antlom tin ani kher lo ti ila rethiam ve mayang ipui tin huna a han ti ngata azo tupa chuan thinrim je thina han tin uaya abulami chuan lo dom wata chumi pa chuan asana bun lai chu an mit mei pa zowa dar som pani rik nan minute ni chi alo la chu pa chu ain sum le rama chuta a mobile phone chu aron rirang ranga a phone phor pa chuan tlemin atol son hreta hello oh sir itong ka the oh soiro sir a han tia phone le lama tong chu rei vak lo an ngai thak wang nu chuan ole sir ti pa in a phone chu a met top ngala chumi nu chuan zorina churon nei le in mihring ihuna top ta a han tia zorina chu alo nui suka inti theinu nung ber chu han ti ta che u alo ti riap maya ama betu chuan a chempui pai hriam mel zet mai chu aron phor chuak ngal zula zorina lu chu tlemina han nem kun dewa angong takmaya sa chum mok tum chuan a chempuya han lek ta uai maya zorina chuan a thidon ti a hrechiang ta a thidon minita chuan a mai mit chinga akut pani suin isu katharau hruayang che tina phun sapa zakau zokhopa a chempuya vaya zorina ngong choka tumlai tak mai chuan a phone aron relate atlat maile awan sat man teu kher em a thian te chuan avai tlang don ta thove mo an noti man hial ma se ama chu alo la in control thei rama check look paina phone chu han phorle ria phone chu la in a han ngai thavung vunga amit menga tang chuan thulom om lam adong lo ti a hriat kher mai re vak lo phone ngai thak nu chuan ole sar atia phone chu ak tangala chuta zorina chu dim lo zathina han koi van wadak lop maya mihring voin chu ilawan ne inun na ai hluzok poisa kan hmu dona wangin tuna ari chuan ila nung the a han tiram mak maya chuta athian te chu han mit mei zawa athian te pani chuan phi tho ngalin alu an tuam la chu an phe sangal boka bangkila chuan an nam thu a ngoi rengin an veng zui tangala zorina chuan thil angai tuana sakher mai misual pa soidana trangkhan an sarkar chuan tlan na sum an pedon chu ani taphot maya chuti nilo sela ani chu an thatto ngei don ti a hresi tuna aladam hi lom tur nge lom lo tur ti hriat thiam har ati ta ngei mai adil ru thi turin ain pe man vek to a athi ngei po ring ma se tuna alanun le theina chan ber helho kuta mi pui chan ai chuti zat alu tur chu angai tua ngot po in arap thlak ati tak zetani ani chuan helho lomna siam ai chuan an kutak tual thi po chu athlang jok hul huala nakina anjong changzel na tur an ma ni tlan na tur sumpek chu ani chuan adu lo top kho kani ma se thuani lova
eng ma soi theidin muna ading miau silo tin ama chau chuni se thuran ma se ama chau ani lo wangin a thian te angai tua tel lo thei silo chu chuan aril ru po ati phirna sa emani chanudar ni vela chuan heldang pathum anon thlen bela aum sa te churon thlakin ani chu an kalson ve ta thunga ron kal thar pathum te chuan zorina chu kutthla kan chak hlom mel hle mai zorina po chuan chu an mit menga tangin a hai hau lo khuwa aron thima game number 2 a chuan helho thom chu atha hle mai an mi friend panga te chuan makan tin an hlau hle maya zan atlai tela an thom la chu aring tulemo ti mai turi ani le ngala nakina chuan an hlau ange in tuikuk hel zurui chu an ron lang ta truam mai an ma ni tuikuk tong ngat chuan an mi friend te chu ron bia in an ron vin vaka chan ngai na an thiet lo ba ka angam po an ngam hek lo an thlabar tak zetani zan arei tak deuh nu phei chuan an ma ni veng tu te ber po chu an rui hlom ta viau vek maya angai na an hrelo hlom hle mai ma se an trong dan manga tang chuan sarkarin an thil phut ang sum an pek dona wanga alom nana zu in an ni mela chutiang ani chuan an ni chu an chhuah don hnai ni ya ngain an lom ru hle maya ma se lom viau anga lanero chu an ngam bok silo an jinga mi po om chun le sumo driver ber khan ngai to na dang aputlat mai thunga chu eng dang ni lovin hel ho rui buai lai le anin thla da lai rem chang chu mela an cha thlak lai tlan chhuah chu thadon hle in a hreta a thian te chu a han thril ru sap hloma an ni po chuan hlau thong viau ma se thra an lo ti ve em boka ma se lo hlo tling lo palta se eng tin nge an omang baka sarkarin an mani tlana tur sum apek don tho boxi chuan tuna tlan bo tum chu a thaberangem ngai tua tura tama ma se thutluk na dikle mu malero siam thiam har hle mai chuta tak chuan an ngai dana phir ta renga hel ho soi chu adikangem lo dik lo palta se an tlan chhuah silo chuan anin chhir siangem ti zong te chu ngai tu angai boka ma se an hlau thon boxi awangin rirumuang le fim an pu hlei thei to silo an buai tlang tak setani hel ho la chu an rui phur to na samaya achang le an mi friend te chu pangai le thatak takin an ron bia achang le an ron vin le rep ang boka achang le me chaho te chu an bianga te ron chulin an bana ti an ron chul thuak boka atop lama phei chuan me chaho chu amal mala ruai chhuah chu an tum tamaya chuta zet chuan an buai ta an mi friend te thi thain an tranga an ni zurui la in ruai chhuah phet an tum boxi an phek buai ta nuai maya ma se an rui hlom awangin an du angin an che theilo hlava chumi zan chuan thilpoi em thleng lovin anin then thei ta ra mani ti chuan zandar khat vela chuan hel ho chu an chat thla phung maya chutia an cha thla fel nu chuan sumo driver puya bok chuan hi kan chance thaber le kan nei chunani tuna kan tlan chhuah lo chuan heng ho hian min that vek du tak takang ti in a thian te chu min a han tuma a then chuan an du mai lain a then chuan an ngam tatlat lo tuna hian tlan chuak taringo tila khoya nge kan bi ru kanga khoilam nge kan pan chuanang tuna hian khoya nge kan om ti po kan hrelovani eng ma kan ni chuang lowang min man le ta si se kan chunga thil thleng tur hi ngai tu angam chiani lo tin lo tlan chuak thei ta po ni ila kan thian mundanga anda an thian dang te khan an torpha ngei don boxi ba ka anin nga na le an thamon pui ber zorina atel boxi lo ti lo thazo kang ti in tan an kho thunga khowar thlenga an lung alarwal thei lo wangin anin hnial chungin khuwa chu awara ni ti ta der mai hel ho zurui chu anon hatran hlom tamai si tlan chuak lo bok chuan an tling tlale ta khuwa aron var chian meu chuan hel ho po an harkim vek to an muthil lana an mi friend te an lo tlan bo mi lo chu an lomin mak an tilet ling jok hle ani chumi zan chuan zorina po chu chin khat ma ching lovin zan chu amangral thaka chumi ne leng chuan tu ma dangin an ron tlo mi lova hel ho thil du chu an mudon nai tak takem ni ang ti ringot angai tu che than lak ve thei hun chu anga khlele chak to zek ani ma se atira tang reng khan ani chu an da rang satlia mai ni lova
an vengor em mai si atan chet han lak vena hun reng a thei mi lovani ti chuan hun arala aral zela hel ho ten sarkar laka an thil phu ti hlotin nan an hun tiam chu aral teu ta hle mai thakhat chung hun an pek chu ni thum cha vinadang ta zorina tha an tum an thule na chan kha chu sarkar lamin cheng vai bel cha somni panga pe kain huam thu an ron thil wang alo ni a an tiamang zat ni lo ma se chu tiang zat an mu point hlotling hle a anin ngai wanga ni ma se sarkar in pek anin tiam ni chu kar khat lai na liam le to a hel ho lom le zai dam chu po are le zo to an mi friend te chu tha an chak le zek to a sarkarin an hun tiama an pek theilo chuan lama an man te chu an ni chuan enga ma an ngai lo thakhat hun an pek hiral sela an mi friend panga te hi arwala tha thot an tum le ta zo kani chuti lai chuan mi puile ruk bo chung te thinrim na chu a so sang ta kher mai sarkar chu chemuang le ngai sak thatok lova ngain an dem na thu an au chu apui ta chu maya ruk bo chung te chongei po an chaw to hlom kher mai chuti lai chuan sarkar thu chuan hel ho chu poisa cheng khat ma apek don lo thu le dam taka an mi friend te an chu an phut thu an la soi ta fo maya ma se chuti chung chuan hel ho ne na thung chuan arukin an mi friend te tan chuan a tur cheng vai bel somni panga in pek dan tur chu an lo ruam man mek thung chu mi puite chuan an treve lovani ma se hel ho point poisa an mu ma chu sarkar po an ringam tak thei chuang lova chumi awanga an mi friend te po han tha then mai du to an ni reng ani ma se chu ti lai bok chuan boruak tharla moron ir chuak ta tlat mai le chu engdang ni lovin mizoram atlom ngai polian ber YMA MZP MSU ti in thurwal chuan hel ho tenor let venan mani manro nei ang tho chu puya tui ku khwa zong chu tlo chuaka natlang nei arot ve taru mai le chu thu zet chuan sarkar bara khai chiang nge mai arang thei ang berin chu tiang tilo tur chuan an ngen ta ngal mola chu thu chuan hel ho beng po athleng rang naro chuan thu riat zet chuan an ni po atifil hain an bara khai na sa hle maya an rin lo lutuk thil ani si a tin tui ku khwa zonga chu thu chu athang chuak ngal boka thaba le thin phu dot tin an nunan mangta an ria ruala mani in le lo tlan chu san po an tam kher mai khale chen huna oma sarkar malak na mule ria tur om si lo chu eng ang po in ngen ma se waime lam chuan kaltlang pui an tumbur to mizo mi pui a ria piang chon an thlop mai ni lovin an chak zek to a sarkar ro amang ang tak zeta le lam a thiam thu le palai tir ngai din huna ading ta natlang be pui thlak ta se thil thleng tur chu soingai lova chiang sa ani boxi thi sen engzat nge luanganga nuna engzat nge charang ti chu ngai tuanga mani talo annu pui fanau te thlabarin an om ti an ria ruala hel ho thin ur hanin ro sa thom chu anarem nge mai mi friend te la chuan enge thilom zia pakhat ma reng an treve silova engtin tak omze langmo chunzom zel tur